ole masai in thlir tu te kalo lom le vek chuwa tu tuma chuan India le Pakistan in dawlna thuthar kan thlir ho le dawn ani Pakistan Prime Minister a in hrausana sa hle India in Pakistan a in khuar firfiak ten pahalgama India mi som ni pangale Nepali mi panga an tha phubalak na atana Pakistan le Pakistan op Kashmir muna firfiak te in khorna mun pakua missile manga abei nuwa Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chu ai hrausana sa hle India lamin mun kwa missile manga an ka thu atalan lain Pakistan Prime Minister chuan mun nga ni in atalanga he in kana hi Pakistan chuan a theina zong in a chang le tang he tianga rap thak taka chetna hi hrem lawin kan chhuwa don lo kan rampum chu kan armed force ta kianga lungrual takin kan ding rengani atibok kan ngoi tuana le tongtrai na te chu kan officer le sipai huaisen tak te kianga a omani ati ani Shehbaz Sharif chuan Pakistan mi puite le an force te chu an melma te dawle tura anin buat sai thu soin an melma te chu an thil tumten om tak an ti hlotlin tir ngai don lo thu po a soibok Operation Sindur kalpui ani inhuwa India chuan Pakistan mun engemaw zat abeya India jette po ka thlak ni in an soya khovel ramdang te chuan rampahni te chu insum theina lan tir turin an ngen hlomani Pakistan le Pakistan ina a opchin Kashmira beite hi India chuan terrorist te in kulna mun le training an neina muna a chhalani Islamabad lam chuan India army te in kulna an ka thu le in dau thona po an kap thla atia India in abeina chu in dauna an chhal riap ani lin nilai ni jing lama in beina awang khan mi somni paruk chu Pakistan chhunga thi anoma India opchin Kashmir lama mi som an thi ni in official te chuan an puang khovela ram hruai tu te chuan nuclear nei ram pani in then omte buaina hi hetiang hian an soi United States President Donald Trump chuan thil za thak takani he thil hi kalau hreveya mi te hian tun nai thil thleng awang khan thil thleng tur hi rin lok chu an nei nge yang an ni pahni hi hun rei tak atanga in beireng sa an ni chuan engemaw chen an in bei to bok a to vat ero a bei sei ati ani South Asia a sipeite chen dan thli thlai reng tu US Secretary of State Marco Rubio chuan exa India le Pakistan din mun hi ka thli thlai renga potas comment po voin khan kalau chang to a he thil thleng hi atop thuai ka bei sei ani India le Pakistan hruai tu te hi remna le muanna a om theinan ma kala chhun zom zel dor ani atibok United Nations Secretary General Antonio Guterres a thupuang tu chuan Secretary General chu India sipeite line of control pela an chetna hi angai thu tak hlea rampahni sipeite hi insum theina sang tak nei turin angen ani ti in thu chhuwa asiama atalanga sipai chakna hmanga India le Pakistan in beina hi khovel hian atuar dor ani atibok Israel ambassador to India Reuven Azar chuan thu chhuwa anaya Israel chuan India hian ama inven nan dikna chanvo anai atia exa asar chuan Israel chuan India in a inven na atana athil ti hi kan thlop terrorist hian mi poisoi lo telaka thil sual lian tak an ti awangin khoi hmuna ama biruk na an hmutur ani lo ti in apos ani Beijing chuan rampahni te chu insum turin angena China Foreign Ministry thupong tu chuan China chuan tuk ina India sipeite chetna hi poi atia an malak zel na ero angai ven rengani China hian terrorism hrim hi adawa India le Pakistan te hi remna le muanna dama saturin kan nge nani film le dam taka oma hemi chen bak hi thleng lo turin kan nge nani atibok heti lai hian France chuan nuclear nei ram pani India le Pakistan te inkara tharum thona te cha cheber a thlen lo na insum turin angena French Foreign Minister Jean-Noël Barrot chuan India in ama in humhimna na terrorist te bei aduna hi kan thret hiam ma se India le Pakistan te hi insum theina neya thil chhejok a thlen lo kan duwa civil mi te himna apoi mo berani ti in TFU anin an interview na asoibok Russia Foreign Ministry chuan India le Pakistan te sipei chakna hmanga anin ep hi
an ngai thu tak hle an tia ram pani te chu in sum ram turin an nge na ni foreign ministry website ta thu an ti chua ram pani te hi an thian thatak an ni thu le terrorist che na shim ero an dem ti an talang Japan chief cabinet secretary Yoshima Hayashi chuan Kashmira April somni pahnia terrorist che na khan kanaram chuan kan dem tak zet ani thil om thei chu he thil thleng hi kan ngai thu tak ti kan soi duwa hei hi pu balak duna na sa jok a thlen thaya sipai in be na lian jok po thleng thai ani South Asia a remna le muana a om theinan hian India le Pakistan te chu in sum theina kalpuya in biak na mangin he thil hi chingfel se ti hi kan nge na ni ati bok UAE foreign minister le deputy prime minister Abdullah bin Zayed bin Sultan Al Nahyan chuan India le Pakistan te chu in sum ram turin ati boka thil thalo jok a thlen lo nan an thin rim na te beng dai turin a nge na ni Qatar foreign ministry chuan ngun takin India le Pakistan buaina hi kan lo thli renga he buaina hi thu manga chin fel thuai a tha Ministry of Foreign Affairs chuan India le Pakistan te hian man mo takin in biak na nei se ti chu adu dan ani ti in a soibok heti lai hian ram hrang hruai tu ten pahalgam in beina andem zian soya India in hel hau tukdol tura air strike anei chu ngun taka an vilreng thu an soihlom China po in poi an ti thu a soirualin India le Pakistan in kara remna palai na thok turin kanin peirengani an ti bok heti lai hian voin lama tu te emo flyer siam thu tak khu ka khuk pui abikin Pakistan lam siam chu Mizoram chu ngeya po the dar siam ania mi puite rilru a hruai koina sammanani India in athona lo anei lo ti kha hretla ngangu Poonch district a ero Pakistan lam hian be pui an thlaka mi som thi in mi som thum pathum velin liam an tuara India si peite nen anin epmek thung Pakistan chu chiang takin India in a buma hel ho kem le trading center te chu vaivuta a chantir thut mai ani hel ho hi mi som ko vel an thitoni in hriat ania in chim kara tanga lak chhuwa lo tam tak an lo mawangin a aya tam ni tura ngai ani thizinga hian laksar I toiba mi poimo pani Abdul Malik le Mudassir te po an tel ani tuna hian top official te an thu khom le meka Union cabinet po an thu khom don India Defence Minister Rajnath Singh chuan khovel ramdang te chu heltring mit konga chanrol pui turin angena Rahul Gandhi po in kan sipeite kashuange jai hin ati ve bok Congress ho an zaknek mai thei Rafael lemkengin fiam thu thonan ten manga India in surgical strike anei tak po kha anrin lo le an hriat lo thu ten soya India in aka tak anrin lo thu thlengin an soiboka tuna ero Rafael mange in missile le hammer bomb Pakistan an vakhilai tangek mai ni hi Pakistan lam news a chuan Pakistan hian na takin an changlet ni in an soya India jet fighter po pangalai kap kha in drone po an kap khatel ni in an soi ma se fin fiana aom hau lo thung Pakistan army thupuang tu po in Indian jets te an detect lo thu asoya India in Pakistan ZJF 17C aka khalai video ero mu tur a omani Pakistan hi an changrei lo mai thei Kashmir lama ain sorbing vai chuan Taliban anon lian ngei dona Baloch hawin remchang an la ngei don boka chuwangin Pakistan hian internal le external a ral daw hrol tak an nei tina ani awangin achan achaw ma viau mai thei tuimin pek lo chuan kan bom dar vekang tima se India chuan tui aya bom le missile avakhilai keuta ani hi tuna hian Pakistan a tui har satna le kholum lutuk an buai pui meka anaram sum le paidin mun a chebok sinen an por reingam lo mai thaiani poi sapuk tur hazong ruaya IMF hi India in pelo tuin angen to a President Pimurmu po in ADB nena cut off turin alo ti to bok re thei chuan a huai re thei don si lowa hel an khoinga man chu mumol te se tina ron thailang le a India le Pakistan in dona hian enge kan rial ruwa lo lang enge kan mu dan ti lai khalo soita ila Pakistan in kan chang le don ani an ti lai te kha eng ang chi nge an chan le tin rin ti lai kha
comment na lama khan in lo sei lang ve le don ne a